Hmeithai fapa Pasaltha Thangseia bung 21na kan chuangkai a, kar thar chibai ka buk vek bawk cheu a ni. Chhia leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Thangseia pawn lui kam kiang mai a, a mi thah tak te, a kalsan tak te pawh chu a vei zui tawh lem lo a nia. A ngaihtuahna ah pawh a awm tawh lutuk lo niin a lang. Hma lam pana kal tauh tauh zelin thingzar remchang tak mai. Zan han riah theihna tur awm ang a melh pah ngar ngar zel a, ei rel theihna remchang tha a zawng pah zel bawk nen. Nakin deuhah zawng lui lian vak lo kawr te ti ilang chutiang chu ni ber zawk ang chu inpal chhuak nawlhin a han hawi kual that that a. Kawrte piah lam deuh hlekah chuan zan han tum tawi theih mai na tur remchang tak mai chu a hmu ta bawk nen. Chu kawr kam kiang maiah chuan ei a rel zui ta khat khat a, a mi thah tak te sarep eng emaw zat a aksa bawk nen chawhmeh zawn buai ngai lova chutianga a han awm mai chu a thawven thlak hle hian a hre leh nghal a. A tuk khua a var a, nileng mai a, a kal leh tauh tauh takah zawng a tin zawn leh a tum ber mai. Mualthuam ram chhungah a awm vang tawh a ni tih pawh a hrethiam pha ta tlat. A chhan pawh a kalsan tak lut reng val upa thiana a neih ve deuh ber khan. Mualthuam kawng zawng a hre chiangin a hrilhfiah chiang dap dap bawk a, tlang ding thiang rual mai ha hmai bal ang taka langsar i hmuh hunah zawng i thleng ruak tawh tihna a ni ang tia hrilh kha ral atangin a hmu pha tlat tawh bawk nen. Chawlh hahdam zet a that hi a tiin Mualthuam ram chhungah ngei chuan ria hmun remmuan leh te te tumin riahna tur remchang melhin hma lam pan erawh chuan a kal zel thung a. Nakinah zawng a duhthusam hmun rem tak mai hmuhin riah hmun sual tumin a intintuah zui leh ta khat khat a. Hrechiang ni se lang zawng e, khua a luh lohna a kal hma bak kawng chu zawh thui a ngai tawh lo tak zet zet a. Hmeichhe chawhma kal pawh hi a chen tawh lovang tih tur awm vel chauh a ni. Amaherawh chu chulai hmunah chuan chawlh hahdam te te duhna thinlung a nei lian zawk miau mai a. Zanriah a bawl zui ta khat khat a. Engtia chet lak zui tur nge ni ang aw? Mualthuam khua chu lut ngawt pawh ni ilang ka hmelmah te va mal thlur chat chat pawh thil har tak tur chu ni ve dawn tho mai. A pawimawh berah chuan ka nu chhungkhat laina hnai te hi an lo la dam ve angem le tih vel te ngaihtuah kaiin a mi duh te hming erawh a chhinchhiah chiang hle thung a. A thluak chu a buai ta vek te nih ngawt loh chuan a mi duh te hming hi engtikah mah a theihnghilh leh tawh ngai reng reng lo vang. Pawngsual, pawngsual tia phun sup supin thinurna in a tuam tup tup a, a inhum ruh tawlh tawlh mai. A mau hum lai keh rawp rawp leh a thil hum a dip vek loh chauh hnu chuan harh chhuak zawkin a han inthing harh vat a. Mualthuam khua ka luh hunah pawh Seia ti zawng mai a inchhal a tha ang a, a chhan chu ka hming hian ka beisei aiin a than kual thui ta riau mai tih vel te ngaihtuah kaiin a tul tawh pah lo chuan thir zum zawk hi chu lek chhuak tel lo law law ilang a that dawn hi tia bu nghat nghatin pathum ei khawp awm vel lai zet a tam chu chaw a chhum leh hmiah mai a, tui ti tak mai hian a bar mawlh mawlh a, a ei zo leh vek mai leh nghal. A cha duh zia hi chu amah leh amah pawh hian a inhre chiang a, tui sik al thak ringawt mai pawh hmeh selang a chawi hi tui em em zel. Uluk tak mai a, a belh luiah chuan han inbual ve sar sarin. Khualval hmel tha tak mai, fel hmel em em, hmachhawn phawt mai ru aw, tia meichhawm tha zelin thingzar remchang a hmuh lawk diam tawhah chuan a lawn zui ta thuai a. Vaibel a han pak leh talh talh hnu leh a hmalam hun tur dawn thui vak ngaihna a hriat loh laiin mut chhuakin a rawn zem chiai chiai a, reilo te a tui em em hian a muhil ta sak sak a, khuaah awm ta selang thut muan ar vel chu a khuang vel tawh ang a. Thangse mutui lai chu chiang tak mai hian a harh hlawl mai a, amah kai harhtu a awm a ni tih zawng a hre chiang khawp mai. A mut ngai renga la mu reng chung chuan a beng an dawh vang vang a. Amah tiharhtu thawm chu a hre zui ta tlat mai. A hringpui thawm ngei mai a ni lehnghal. A thawm hriat erawh mak tiin a ngaihna hre lo chiang hle mai a. A mutna hmun atanga hla lo te a a ni. A piah ruam te mai atang chuan. Thawm chu a rawn chhuak zui nghal zat mai leh nghal a, a beng uluk tak mai a, a dawh ngar ngar takah zawng e khai huai ho a cho nge a hau a nih dawn chu a, lo haw rawh te ti bawk si eng nge maw thil awmzia aw tiin a riahna hmun thingkung atang chuan inzo tak mai hian a chhuk ta thuai a, a thuam famkim nen. A thawm hriatna lam hawi chuan a che chhuak ta dan dan a, ni Thangse zawng lenglam mi lo ber kher mai a ni a. Tuna thil tawn pawh hi khawchhung lama lenglam mi leh thenrual pawl tam ve deuh te, Zawlbu ka kai pa ho ti ti leh Puma kai pa ho ti ti te ngaithla ve fo ni selang a buai map lo tur hi ni a, thlaman Kohhawn tum thawm a nih a hre mai tur a nih vei tehlul nen. Amaherawh chu, chu chutiang ang thlaman kohhawn thla kohhawn chungchanga chu Thangsei hian la hre reng reng lo tlat mai, mak a ti hle mai pawh hi a awm a ni. Fiah kelh kawlh hian a piah ruam atang chuan pasal tha rawl a rawn chhuak fiak thak thak a, Mawizuali kha min rawn hlan loh zawngin in bu zawl zawng zawng hi ka thai darh leu dawn a nia, tha te te ka sawi lai hian min rawn hlan mai rawh u tia ri kak kak ri chu hnaih zelin huai ho thawm ni awm tak nui deuh kur kur te. Phun sur sur thawm te pawh chu a hre thei vek tawh a, a mak tih a zual tual tual leh nghal. A thuam famkim a che chhuak nen a ni bawk a, a thuam famkim nen a che chhuak a ni bawk a, puih a ngaih hmel riau mai a, E khai, a va rim chhe ngher nghur ve, ti saw saw chunga a hnaih zual zel takah zawng. Kan fanu duh lai Mawizuali thla chu ka chelh tlat e in ti maw? In duh tak tak a ni maw? ti a pasal tha tih hriat tak inhrosa zual tulh tulh mai chu uluk tak mai hian Thangsena melh ran tawh a. Huai ho zawk chuan chu pasal tha a han inhrosa vel chu an hlau hian a lang tlat lo. Thim chhah tak mai hian Chu pasal tha chu a rawn hnaih tulh tulh leh nghal. Nakinah zawng chu pasal tha inhrosa kak kak lai chu eng thil in nge ni? A rawn tham ni tur a ni, a rak ta thawt mai leh nghal a. Thangse dinna lam hnaih zel a, rawn tawlh rawk rawk chu rual ta. Meichher engah Thangse chuan chu pa chu chiang tak mai hian a hmu a, chu pa hmelah chuan, Hlauhna chhiar theih hian a lang tlat tawh. Meichher eng hnuaiah ringawt pawh a hmai chu a dang var deuh pap tawh leh nghal a. Thangse naupanna a lang tlat. Thu hniam zal zalin chu pasal tha amah hnaih zawng a rawn tawlh zal zal zel chu an bar a khaih thut mai zawng e, mai zawng e. Mualthuam pasal tha Hlau leh phu nasa lutuk chu a leh hian a let tawp tawp hi ni ber a, Thangse lah za em em mai hian a nuih vak vak mai a, a khel a beng a, a zuang lam lo chauh mai leh nghal. Chu pasal tha lah chuan. Thangseia chu a chem a lu lak chem nena bawh mai ta lo hian huai hmuhin a hmu vek tawh nge ni dawn ni, ka duh lo, ka duh tawh lo tih leh khaw lam hawi a tlan a rual ta mai a le. Thangse erawh a hawi hai der mai leh nghal a, Khaia a va zia lo ve, a hlau tak tak a nih dawn kha maw? A koh ber pawh chu hmuh tur awm der si lo va le, tia han ding marin sih lian vak lo lam hawi chuan an pen hnai ve tawp mai a. Eng thil nge mawn le aw a koh chiam chiam kha, mawi zual te kha ti vak vak mai a, tiin sih kiang vel te chuan bih duk duk a. Nakinah zawng hmeichhe aw chau tawh tak mai hian min chhan rawh, min pui rawh rawn ti tlat hian hre ta. E khai, khawngeiawm nula, khawngeiawm hmeichhia nula nge i nih? Nu an ti tawng mai a, thawm chu thawk leh khat a reh ta duk mai. Huai ho thawm ang chi pawh pakhat mah a awm lo va, hmeichhe au thawm pawh chu hriat tur a awm tawh hek lo. A ngaihna hre lo va a hawi kual vel mek lai chuan pasal tha zatin Hawla chu awm ve se tih dan a hriang mawle aw. Hmeichhia nula nge i nih nu? Lawk lawk ni chin a mi khan Mawizuali tih ngei mai che kha maw? Lo kal rawh le. Mawizual lo kal rawh. Tiin a han au lauh lauh a. Chutah thawm a la reh tak dukah zawng Mawizuali mantu te kha tute nge in nih ka hre miah lo cheu a. Rawn chhuah ta ulang a tha zawk ang a. Ka hlau ve ther te lo cheu nia aw. Ka mutui lai Nangni avangin ka harh phah leh nghal tih pah thim zual lam panin Khawi le, min rawn pe rul e tiin dam pangngai tak mai hian aw a han chhuah leh a. Thim chu a kiang duak duak a, rei lo te ah a kap bawr vel chu a lum ta pap pap mai. Rang taka a kap bawr an hup chutin Ekhai, ekhai, mak danglam ve Kap luma ka ni hawt alawm le tia nui hawk hawkin Khawnge Mawizuali chu min rawn pe mai mai teh u, min rawn fiam hlek su aw. Khalaiah khan em ni? A awm, khalai atang khan a niin ka hria, a aw pawh rawn chhuah ngei mai kha maw? Tiin thinglu bul lam a pan hnaih zel takah zawng a hnarin rim a man fuh ta. Ding chawih pah hian E! Ka naupan laia ka thil rim hriat thin ang chiah chiah kha in nam ve tlat mai a, kan lal in hnung lama mi rim kha mite rim ang chiah chiah kha in ni maw? Huai an tih chi kha in nih hmel tlat mai. Khawnge Mawizuali chu nangni nen chuan buaina kan neih ngai loh kha maw? tiin a han hnaih zual leh a. A bengah chuan mak tak mai hian thusawitu awm ta. Pasal tha kan pe tawh che, Mawizuali chu kan pe tawh che, a thla chiah a ni kan kawl ni, kan ngam lo che, nang zawng kan lalten beih che an phal tlat lo. A thla chauh kha kan kawl avangin kan rawn chhuah tawh a, i hawnpui nal nal thei tawh ang, tiin aw rawn ri ta tlat mai a. Thangsia a nui sang a, ka lung in ti leng hle mai ka ti. Ka naupan laia ka thil tawn zawng zawng te min ti hre chhuak thar uai uai alawm le. Ka chungah khan in fel thin ngawt mai. A ni, Mawizuali chu kan hawnpui phawt mai ange aw. Lo kal rawh le Mawizual, i lum ther ther leh nghal a, tiin meichher pawh a thi chuang lem lo va. Hma an hruai mual ve tawp mai a, pan lam tur pawh a hriat chiah lo avangin nichin maia pasal tha a bar khaih tak chiam min a, a zawh kawng phe chho deuh hen hun mai chu an zawh ve tawp mai a, a ke bawr leh a kap bawr vel han lum leh pap pap thin chu thlekin i lum deuh sia i hmuh theih der bawk si lo va. Ka riah tumnaah sawn riak leh law law ta i lang khawvarah khaw lam chu kan pan zawk mai dawn em ni? Tia aw chhuah mawlh mawlh laiin a chhak deuh hlek atang chuan pasal tha rawn kalpui zel rawh, hma ka lo han hruai dawn e. Tiin aw rawn chhuak ta tlat mai a. Pasal tha tia min han koh ngat tawh hi chuan a ngaihthlak hi nuam ve riau thin a ni ti deuh supin min lo nghak law law lang mawle, ka tum loh deuhin ka bar khaih chiam mai leh nghal che a, ka fiam sual hle mai che. Rawn biak vak ngaihna che ka hre der lo a, Tin hei min zuitu lah hi ka hriat ngai ni bawk si lo, nangin tih ngaihna i hre deuh ang, tiin an chhawr let vau vau a. Thla kotu reng reng biak loh tur an bia an lo bia a nih pawhin a kotu chuan a chhang tur a ni reng reng lo tih vel chungchang erawh a dik vek lo nge mawni dawn ni, Thangse a tawng mawlh mawlh a. Amah zuitu Mawizuali thla lah chu a kal kiang chuang der si lo. Amah autu rawl rawn chhuahna lam hawi chuan a chhohpui mawp mawp mai a. E, thla mai mai si i va han hmah hah hmel em em ve. I thawri te pawh ka hre pha tlat mai nia, lo kal teh ka lo ak daih che teh ang che, ti a. A malpui bawr vel man fuh tur awm der si lo an hap an ban zuau zuau a, a nui huk huk leh nghal. Nakinah zawng meichher lian tak leka lo ding nichin maia a bar khaih tak ngei pasal tha pawh kha a va hmu ta. Mualthuam pasal tha kap hluna lah chuan mak tih hmel em em mai hian a lo melh ngawt ngawt a, Tunge a nih lah chu a hre der si lo a. Pasal tha nang Pasal tha nangin i hrethiam zawk ang a, hei han biak vel lahin min chhang tur a awm bawk si lo. Malpui vel leh kap vel a ti lum ang thur thur a. Kap lum a ka ni ringawt alawm. Mawizuali ti em ni kha? A, nangin han hruai zawk teh. Mawizual, hei, in pasal tha kiangah hian kal tawh rawh aw, tiin a tawng tak bawrh bawrh a. Mahse, amah vel kual pap pap rengtu chu a kal hla duh tlat si lo va le. Tlangval, eng thil nge i tih mek hi i hre miah lo tak tak a ni maw? Eng ang fakova huaisen nge maw i nih a, eng ang mihring nge maw i nih chiah chu le? Min ti thang tlawm hle mai ka ti. Mawizual, zam hauh suh aw, i thla kotu hi huai ho meuh pawn an ngam thlawt loh. Pasal tha huaisen a nih hi. Haw teh tah hian han thu chawl la, tuite hi han inhahdam rawh aw, Tiin pangngai tak mai hian Pasaltha Kaphluna chuan aw rawn chhuah a rawn be mial mial mai a. Thangseia pawh Pasaltha Kaphluna chet vel dan chu a lo chik nasain Pasaltha Kaphluna hnah phah kiang maiah chuan an thu ve hnak mai a. A thut hnu lawk chuan chu an hnah phah chu Delhtu awm ve ang tak mai hian a hniam sat leh nghal a, tuisik an han bun sak ve te erawh a luang ral mai mai thung. Thangsela chuan vai bel a beng mawlh mawlh a, Pasaltha Kaphluna kianga hrilhfiah tura a ngen takah zawng khawthlen hunah le Tiin a lo chhang lo thei si lo va le, Pasaltha Kaphluna chu en mai pawhin a tawng chhuak hreh ngawih ngawih thin tih hi lang reng a. Kal leh dawn ang aw, chutia an lo nghah thap si che chuan khawchhung atang chuan nangin hruai ve thung la tiraw, mi tam tak han hmachhawn vel hi ka chak zawng a ni ve vak lem lo va nia Tia Thangse chu chho tho chhuakin kal an siam zui ta thuai a, khua an hlat vak tawh lo nen zawi awi te a kal bek bekin Thangse nuih chu a za deuh tlat a ni. Pasaltha Kaphluna hmahruai kal kut khan khan chu han vawm zauh zauhin I uluk em em e, i kal dan vel khan ti mai zawng. Pasaltha Kaphluna pawh a nui phuh thut thut lo thei lo. Kar lovah kawtchhuah pawh an inpal thleng ta mai reng a. Thangse chuan, Nula hei, Pasaltha nen hian In in lamah chuan va lut tawh rawh u le, hlauhawm engmah a awm tawh lo a nia, thlen in tur ka mamawh bakah mut chawlhna tur te pawh ka la mamawh hle bawk. Mut ka la kham lo teh a nia, a han ti thum dat dat a. Amaherawh chu amah vel thar thar rengtu chuan Thangse chu a kiansan tlat si lo va le. A va buaithlak mai mai e aw, hlauhawm a awm tawh loh tehlul nen. Tia phun bul bulin Pasalṭha Kaphluna amah nghak rengtu chu Thangse chuan a zui leh ta nge nge a, amah vel thar thar rengtu pawh chu a la kal bo hauh lo. Nakinah zawng Zawlbuk pawh ralah a lang pha ta reng awm e. In pakhat lo la eng pawp leh tuala mi lo la awm nual na lam chu Pasalṭha Kaphluna chuan an kawk vah mai a, Sawiin saw Mawizuali te in chu ni a, tikhan a thla i hawnpui takah zawng a dam lohna laka ta a rawn dam chhuak leh mai ang. Luhkapui i han kaipui te te anga ti hian i ti dawn nia aw. Mawizual hlauh tur engmah a awm tawh lo va, kal tawh rawh le. Saw I chhungte pawn an ngai tawh hle che a nia, i ti dawn nia tia hrilh dap dapin Thangse kalna turin kawng a kian ta thuai a. Khaw mipui Mawizuali te tuala lo awm thup mai ten khualval meichher nena Rawn kal vau vau mai le, zamna tel map lo a hawi valh valh si chu mak tin an lo thlek huang huang mai. Tu man lo be ngam awm hek lo. Lo bia pawh ni se lang, a chhang lo tur an ngai hrim hrim sa a. Thenkhat erawh chuan, Tunge? Tunge ni a? tiin Thangsei chu mak tih hmel tak hian an melh a, an phun ru sar sar hlawm a. Thangsela chuan hma lam pan ngau ngau zelin kaiṭen chu an kai zui hmiah mai a. Chutah pasalṭha Kaphluna'n a hrilh angin, Mawizual, saw, I nu te i kiangah an awm vek a nia, i nu te kiangah sawn va kal ve tawh rawh le. Hlauhawm engmah a awm tawh lo a nia, tih zawng mai sawi a han din hnu chuan a kap bawr leh malpui bawr vel lum pap pap thin te chu a reh ta thut a. Reilote a inchhung lam atang chuan thawm a rawn ri zui ta hak mai a, an khaw nula tuai tir Hmeltha leh duam em em, an chhuan vawr leh an thlir rawn, khualkai khawpa nula hmeltha tur tia an sawi sup sup. A kal mai dawn amaw an tih tawh lai hnuah a rawn harh leh zet chuan a kianga awm te lawmna a va han siam thuk tak em. Thangseia erawh ngawi reng hian a kir leh daih mai bawk si nen mak ti hian Thangseia chu an thlek zui vak vak hlawm a, Tu tak chu ni ang maw ti ngawt mai chu an zawhna thuhmun kawl a ni vek mai. Pasalṭha Kaphluna chuan rang tak maia Thangseia chu lo hneih lo hnaih vatin, Pasalṭha helama aw tia Han koh loh loh pah chuan innghah tum nasa i nei lem lovin ka hria a, ka lo nghak leh ngawt mai che a ni. Kan in lam i pan phawt mai teh ang. In dang anga ropui leh nuam tak zawng ni lo mah se lang, i mut chawlhna tur khawp chu awm ve dei duai a nia, tia kalpui thuaiin ngawi reng hian Thangse pawh chuan a zui ve leh mai bawk a. Pasalṭha Kaphluna chuan a kianga kal tlangval tuaitir te mai chu han melh ṭhin a, a ṭawng mawh a ti ru ta kher mai. Meichher engah ngawt phei chuan a kum a la nau hle tih a chiang em em mai bawk si a, amaherawh chu a chet dan lah kha nau hauh si lo. Amah maia ram palai lenga rawn tei nalh nalh a, a hriat ngai miah loh thla ko hawng nalh thei. Chu mihring kher kher zawng, mina zawng a ni lo tih hi a chiang ngawih ngawih tawh a. A tak takah chuan amah ngei pawh kha a hlawhchham chiang em em a, a hlawhchhamna lah khan a kianga kal chuan awlsam takin hlawhtlinna a rawn pal chhuak der mai bawk si. Chu mai a la ni lo va, huai ho te lah kha eng he hu ah khan a ngaih loh hmel em em mai bawk si. Eng mi tak chu ni ang che maw, mi danglam tak zawng i ni phawt mai. ti rilru chung zel a. Luhkapui chu kai zui hmakin Thangse pawh chuan ngawi reng hian a zui ve zel mai bawk a. Nu ber Tapkila lo la thuin a pasalte pahnih lo kir chu tuisik a lo pe zung zung a. Pasal tha tia Kaphluna'n Thangseia melh leh mek lai chuan Seia min ti mai dawn nia, i chhang rual fe zawng ka nih hi a, ka tui a lo hal awm hle mai ka ti. Ka tui sik lem tawhah chuan a tui ber te zing ami a ni ang tiin a han tep chap chap a. Pasal tha min hrethiam teh u, ka mut a la chhuak riau mai tih pah a puan kawp phawrh chhuakin bang hnaih lam thim zual lai chu chuin Thangse chu a mu ta daih mai a. Pasal tha Kaphluna te nupa an hawi hai nasa teh e. A tawpah zawng pasal tha Kaphluna chu nui ta suk suk a, Ti tawh Tainu, Mawizuali te in lam kha i pan tha leh ngat mai teh ang. Mipui lah kha an hawi hai nasa mai si a, thil thlen dan chu mipui hriat rualin hre ve law law zawk mai teh. Naupang zawng ngaihtuah an ngai hauh lo vang. Misual a ni lo tlat tiin Thangse muhil nghal mai chu a han melh leh vang vang a. Mawizuali te in lam hawiin an nupain an liam zui ta thuai a. Ni, Mualthuam, khawnula tuai tir te mai hmel tha vang mai Mawizuali te thian ho hian Sihkiang maiah hian thingphurin hun an hmang a. Mawizuali ten sih chu ṭih hle tur a ni tih lam hi in la hre fa ve vawk si lo nen. Mawizuali kut hleiin sihah chuan Lung a lo vawm lut kher kher hi lo ni. Chutan haw chu khawsikin a man zui ta mai a. A ni tel a zual zelin an pasal tha rinrawl ber ber te sa pelin ram lama an riah bo hlan a lo ni kher kher bawk nen pasal tha kap hlun a, a ni ah lo chuan innghahna dang nei tawh hek lo le. Pasal tha kap hluna pawn ka theih tawp kan chhuah ve ange tih mai lo chu hnialna dang awm tawh hek lo. A tak takah chuan koh hawn theih a inbeisei loh rualin a chak loh ber te zinga mi a ni a. Amaherawh chu mi ten rinna amah an nghat miau a, thih leh thih tia pen chhuak a ni hrim hrim a ni. Mawizuali te tual lam an nupa a, an han hnaih chhoh leh takah zawng Khaw mipui lam la, lal leh khawnbawl te nen lam lo la awm vekin pasal tha Kaphluna koh tir mai an lo tum ut ut tawh a. Pasal tha Kaphluna te nupa an hmuh takah zawng an thaw huai hlawm a. Lalin a sawm angin pasal tha Kaphluna pawh Mawizuali te luhkapuiah chuan a ding chhuak ta at a. Mawizuali thla a koh beidawn dan leh amah mantu ten an ui dan an sawi dap dap a, mi dik tak leh mi chapo lo tak a nihna anga lang chhuak ngam a nih zia erawh tarlang chiang hle a, a koh hawn theih loh thu chu zep hauh lo. Tin, Mawizuali thla koh hawn a tumna lama amah pawn a tawrh teuh zawk zia te chu sawi kaiin, Huai ho tena eng thil nge hriat loh hmanga an beih dan te a awm sen tut mai te chuan kawk zauh zauh a, chutia ka tawlh kir mek chutia Thangsean a lo bar a khaih dan leh Mawizuali thla a va koh tak mai dan te sawi kaiin khawi khawmi leh sa nge a nih pawh ka la hri bik hauh lo va, Seia ti zawng mai a nih thu ka hre chauh a ni. Kan vangkhuaah hian engti tura rawn kai nge nih pawh kan la inzawt hman lo. Tlangval tawng tam lo tak a nih erawh ka hria. Tin, ka hriat chian em em mai chu kha tlangval kha mi mak tak mai leh mi huaisen tawp a nih zawng ka hria. Huai ho te khan an ngam thlawt lo a ni ber mai. A va nuih mai mai a inhrosa hek lo tia thu an khar zawng mak tiin an phun mur mur mai a. Chutih lai chuan Zampui pawh a pa chuan rawn kuah chhuakin mipui hnenah lawmthu a pa zawkin an sawi loh loh a, a fanu thlahual nan a se chal keuh ngei a tum thu a rawn sawi tel ta loh loh a. Lalte unau leh khawnbawl te pawh Nui sun sunin zanlai ar khuan hun a hla ta lo bawk nen. Mahni in lam panin an ṭin ta sung sung a, chhung tinte titi erawh an khual val chanchin chu ni lo thei lo. Mawizuali erawh a thu ran mai a, a hmelah erawh buaina nei tawh lovin natna nei tawh lo a ni tih chiang khawp. An chhungkua te mai an awm hnu chuan, Ka nu, ka pa, tia a unaute pawh han thlir kualin, Kha tlangval min rawn chhantu kha huai hoin an hlauh dan em em kha mak tak a ni. Ka hriat chian em em chu hei chu khawih chi ni lo, kan hotupa in rem a ti lo an ti tlat a ni a han ti sep sep a. A pa chuan, Chemi, eng pawh ni se, Chumi chungchang thu zawng sawi chhuah miah tawh loh tur aw, vawng tlat ang che tiin mu hahdam tur chuan a ti ta thuai a. A tuk khua a var a, Pasaltha Kaphluna te chhungkua an thawh chhuah ve meuh chuan Thangse chuan mei lo nun tawh, mei a lo nun fel diam tawh mai ni lovin tui a lo so nghawr dat dat tawh a. Nu ber pi Pari hmanhmawh taka chet la sawk sawkin, Awi, thaw ka hai chiang lutuk ti a, inthiam lo tak chung hian vir that thatin tui chawi tumin tui um an ban ngawt chu a lo khat vek ta mai si nen mak tia tlan lut lehin, Seia, tui saw nangma chawi elaw? tiin a din chelh a din chilh ta ran mai a. Thangsela chuan, Ni e, tih tur awm hek lo, i tawngvai ring nasa mai si a. I tawngvai thawmin min kai harh rak loh a, ka zuk chawi ta mai a nih kha. Bakah ka tih than ve hrim hrim a ni tawh a, a harsa lo em mai a, kha va hrit pawh ka chhum hmin diam tawh kha aw, a la ti zui leh nghal a. Pasaltha kap hluna kap hluna zing tho zung ri tur tur pawh rawn lut zui nghalin Thangse chu a rawn hau lut ve nghal bawrh bawrh a ni ber a, nu ber pi Pari lah chuan a zahthlak lu lai lutuk em mai. Vawi khat mah ti tawh reng reng suh tiin Thangse chu hau ve bawrh bawrh bawk. Tukṭhuan bar hma nilum aia Thu chhuak tunin pasaltha pahnihte chu line hmu ngai hauh lo mahni selang an thinlung a inpawh ru phian mai a, tui tak mai hian an titi dun ve balh balh a. Pasaltha Kaphluna pawn zan liam ta lama thla kohhawn chungchangte Thangse hnenah chuan a chin chhuakin an hrilh dap dap a, Thangse nuih chu a za ruh ang reng hle mai. Ka koh dan mai mai chu i sawi dan hmang nen chuan a inthlau hle mai a, ka van nei hle a nih kha. Hlauhna chang ka hre lo lutuk kha kan van neihpui ta ni e, a lo ti ve mai bawk a. Pasaltha Kaphluna te hi he khawmi leh sanghet tak chu an ni lo ti ilang, thlasik tum sawm vel chauh chu he khuaah hian an awmna a lo an pemna a lo la ni a. Thangse pawn ka mi duhte zingah chuan an tel lo phawt a lo ti rilru nghal tawh reng a. A nu chunga thil thleng kha a khaw pumpui mai hian an hre hauh in a ring lo. A thi awrhtu tur zawng an tam lua lo nang a, fimkhur taka chet lak erawh a ngai dawn a ni. Mi pakhat chauh mai tin zawn ni se lang, zan khat thil thu ah emaw, ni khat thil thu ah emaw chin fel theih mai tur a nih laiin fingthiam taka chet a la nih loh chuan a mi duh tak te philna remchang hi hmu thei dawn lo ve tho. Chu chu hmu tlang thiam vek a. Thangse pawn rei tak cham a ngai ve mai thei tih hial a ngaihtuah kai a ni. Pasaltha Kaphluna chuan, Seia, engtia rei nge cham i tum hrim hrim tiin a han melh zawk a, A, ka la hrethiam chiah lo. Ka mi duhte hian he khaw lam hi an rawn pan ngeiin ka hria a. Han nghah hlek chu ka duh mai thei a ni. An lu lak An lu ka lak zet loh chuan kan khaw lama kir leh thei ka ni tawh lo. Ka cham rei ta deuh hlek a nih pawhin ka hnawk em lawng chu maw a han ti tlang parh a. E, hnawk thu hla ah zawng hnawk lah lo ve. Hei erawh hre tlang law law la. He khuaah hian min ngaina lem lo tun awm nawk a nia. Chung mite chu tunah sa pelin an liam bo rih mek a, thik tham hi ka nih loh tehlul nen nizan thil thleng avang ngawt pawh khan mi nuihzat pawh ka hlawh leh nual dawn a ni. Chu erawh ka tawrh then a ni e, engah mah ka ngai lo a nia. Pasal tha tia chhal tham tak tak pawh hi ka ni chiah lo. Silai te kawl ve in sa la ve fo ta chu mi hian min hmu pasal tha ve mai mai bawk a ni. Kan pasal tha tawn liana leh kawla te ho tan hian Ka hnawk ve te pawh a ni ang. Lalsa ka barh ngun deuh avang hian thik te pawh ka hlawh ve ta tlat mai. Hreawm khawp erawh chuan ka chunga an che ngai lem lo a nia, a ngawih lam hi han chak phawt mai ila, inngaih takin kan awm thei mai zel chu nih hi maw. Anmahni ang zel la ka tawng let zawngin ralchem kan chawi tlang ngei dawn si a, Tia ral hla tak thlir a vai bel pak talh talhin a khual tlangval inhum ruh ṭalh ṭalh chu hmu se a ringhlel ngei ang a chhan pawh Thangseia chuan a mi duh tak te chu khuaah chuan an awm a, an la dam a ni tih a hre tlat tawh a, a hlim ru hle thung a ni. He khuaah hian An la cheng ngei a ni tih a hriatna chuan a mawng a ti nghet zual sauh bawk a. Tin, a inngahna pa chu parin tlak tak ni tura hriaiin a rilru ruahmanna kal ding nalh mai bawk. Tukthuante barin Pasaltha Kaphluna A thing dah pu tura a inbuatsaih mawlh mawlh laiin, Khawi nge ka lo zui ve mai mai ang che, in a awm nilen ngawt zawng tlangval a pumpa tiin Pasaltha Kaphluna te nupa in a rem an ti lo chung chu silai akin a zui liam lui ta tho tho a. Hetih lai hian Lal in lamah erawh an khual val chu zingkarah te Pasaltha Kaphluna nen an inlan mai an in an beisei tehlul nen tuk pum mai chuan Lal in lam pan zai reng reng rel ta lo chu tlangau pa chu enge an chin zuk bih teh tiin Lal in a tir ta ngawt a. Pasaltha Kaphluna leh Thangsen lo chhuak daih tawh leh nghal a. Pi Pari chuan a pasalte pahnih liamna lam chu a lo hrilh thuai a. Thangse te pawh an thingput tur lah ni se lang sah sa a ni a, an tel fel nawk nawk a, an inpeih titih der mai leh nghal. Pasaltha Kaphluna'n an khawram chin te, tlang inkhawh hrang hrang te, Tin, an thenawm ram te han kawh hmuh zung zungin an hmanhmawh lutuk lem lo va, ni danga put leh atan hetia kal thawn ngawt mai zawng a tha tawk lo ve. I sat khawl leh law law teh ang tia Thangse rawtna angin eng emaw zah chu thingtuai an han sat khawm leh nawk nawk a, tunro atan tiin thing remchang tak mai rinchhan chuan an tung zui thup mai bawk. Titi hrang hrang te an han vawrh zar zar hnu chuan Vaibel te pak dunin an titi ve bal bal a, Pasaltha Kaphluna pawn Mualthuam khua an nupa a an pan chhan zawng zawng te a hrilh vek takah zawng Thangse bu nghat nghat a, Pasaltha Kaphluna chu mi rintlak tak mai innghahna tlak nia ngaiin U Kap, Ka mirin zawng tak mai i ni ta. I lakah hian inzep leh inthup a tulin ka hre ta lo ve. Mualthuam khuaah hian ka mi duhte chang a rawn pen lut ka ni reng reng lo va. Mualthuam khaw mi leh sa an lu laksak tur leh phuba la tura rawn lut ka ni zawk. An ti tlang rawng mai zawng. Pasaltha Kaphluna dak awr lo thei lo va. Mak i ti hle ang tih pawh ka hria alawm. Ka hmel hmai en hian ka la naupang hle mai si a tiraw tia han nuih var var pah hian a aia mak tih tur i la nei mai thei a, min hlauhthawnpui loh nan tunge ka nih hi i hriat chian vat a tul a ni tiin a iptepui a zen a, a lu lak chem leh a thir zum puana tuam tlat mai an phawrh chhuak zet mai chu e. Chhei! Hmeithai fapa Thangse maw tiin Pasaltha Kaphlula insum hman lo a au chhuak hluai mai nghe nghe a. Khaih khaih khaih, a va pasal tha zia lo thin ve. I tan zawng hlauhawm ka ni lo va nia. Ka hming a than dan ang em em hi zawng ka ni bik hauh lo. I puih ka ngai zawk dawn tihna a ni, tiin Thangse chuan Pasaltha Kaphluna kianga an nufa chanchin tlangpui chu a han sawi zawr zawr a, tin Mualthuam khua kai chhan dik tak leh a mi duhte pawh a sawi tlang ta vek mai. Pasaltha Kaphluna erawh a mak tihna chuan a la delhna deuh nge maw ni dawn ni? Thangse chu a han melh thin a, Thangse chanchin a beng luhtu leh Thangse a han hmeh bel a, inrem thlawt lo hian a la hria a ni. Amaherawh chu Thangsea'n a phuba lakna tur chungchang a sawi dap dap takah zawng Pasaltha Kaphluna mitmeng a rawn danglam ta tlat mai. Thinurna ina a bual mitmeng a rawn put a, Thangsei, mi rin ngam ang chiah khan ka nung ang, mi tenawm ho mai mai chi aw, a mal te tein that vek ang, hlauhna ther tin ther tia pawh an ni hi ka nei reng reng hleinem, mi tha chhungkua leh lal duhsak an nih avang hian ka tuar mai maiin ka ngawi mai mai zawk asin. Mang ang tawpin an awm ve ngei ngei tur a ni, tiin a hachang a thil rep rep ta mai a. Thangse ai mah chuan a thinur a sang zawk ta maw tih mai tur a ni. I mi duhte chu an la dam kim vek a nia. I nu thiannu Kawli pawh a la dam a, pasal fanau neiin a awm tawh nghe nghe. Kan khuaah kawli dang an awm miah lo avangin i nu thiannu chu ni turah ka ngai ngawt chu ni a. Tin, khawnbawl min fanu Sangzuali pawh tuna nu thlawi leh mek tawh e. A thlawi ngana vel lai a ni tawh ang. Kan lal unaupa Saibika nen hian sawisep an kai nasa hle bawk a, tin, buan a chak lo hle bawk a ni awm e. A tih zel takah zawng Thangse a nui var var a, Vaibel ek khawng thla thuaiin thinlung inpawh tak mai hian hawn lam kan awn dawn em ni tiin an tho chhuak zui taih taih a. An thingput hawn tura an tel fel mek tawh an tel fel vek tawh put an tum mek lai chuan an hnuai lam ruamah chuan a ni sakhi a rawn euh ta that that mai. A rawl atang chuan a la upa hauh lo mai a, a chek a tui tawk dawn chauh a nih chu a ti a. Pasaltha kap lian a nui var var kam liam chuan Thangse chu a tir ta hi ni ta ngawt a, ka zuk bih leh lawk ang e aw, a la hma em mai hi maw tih leh Pasaltha kap hluna tawng lehna hun pawh pe lo hian silai nen chuan a liam zui ta daih mai a, a khai aw a ti a. Pasaltha Kaphluna'n inthiam loh hmel tak mai a, a melh zui vang vang lai chuan a thleng thla hman dawn em mawn le tih tur vel a ni hial ang a, silai a puak tawi ta tak mai a, a fuh ngei e tia Pasaltha Kaphluna nuih var var hnu lawk chuan Thangseia sakhi tuai pawba hlat chung hian a rawn lang zui leh ta mai bawk si chu Mak ti em em hian a melh a, I thlawk thei deuh em mawn chu le? tiin a lo fiam ta bawrh bawrh a, Thangseia pawh a nui ve hawk hawk mai. Hlim tak mai leh inpawhna thuk tak mai nena khaw lam pan tunin Pasaltha Kaphluna chuan Seia fing thiam taka awm a ngai dawn a nia, chhan leh avang awm lova khua a i cham reng hi chuan rinhlelh kai theihna i tawng thuai dawn a ni tih hria la, tiin upa zawk tih takah khua a cham rei theihna tur kawng te chu a kawh hmuh ta dap dap a, Thangse chuan buaithlak khawp mai, nula han rim vel ber hi lawm ka peih lo, duh tak tak lem si lo a han ngaihzawn der vel phei chu a, tia nui hak hakin Pasaltha Kaphluna lah chuan Mi ngaihsan rawn i ni nghal a, i hmel la fai vang mai leh nghal a. Chuvangin i tana kawnga kaw ruak a ni tih i hria ang che, tiin a han fuih dap dap a. Kar lovah kawt chhuah pawn kai a, in lam pan thuai thuaiin nu ber pawhin. In lamah a fate mipa pahnih leh a hmeichhia pahnihte lo awmpuiin an fate an la nau deuh hlek bawk nen an chhang a lo zin kher bawk a, a lo buai ve nawk nawk viau mai. Sakhi tuai pasal tha kap hluna fapa ten an han hmuh chu an tum khat hmuhna mai a ni lo tih hriat taka rak chel chu chunga lo buan let nghal tawp tawpin Nu ber pawhin a han vin that that a awmzia phei chu a nei thui lem hlei lo va. Reilote ah Lal sachhiah tur nen Lalin lam panin Thangse leh Pasaltha Kaphluna an liam chho zui ta thuai a. Zingkar lama Lal in lama an lo beisei ruk tawh zanriah bawl pawh la hun chiah loh laia Lal in an han kai leh hlawl si chuan Lal leh khawnbawl te chu a bar khaih let tawh zawk a, mak tih hmel tak khian an lo melh he haw hlawm a. Pasaltha Kaphluna chuan, Lalpa hei ka naua nen kan thingpu kan hlawhtling hlauh mai a, tiin Sakhi sa chu Lalnu kutah chuan an hlan pah zauh a, Lal leh khawnbawl te pawh La leh khawnbawl te pawn an lo belh chian chak ruk deuh tak mai. Khual val a rawn tel ta bawk nen. Chiang taka lo melhin e khai pasal tha tukin lamah khan kan lo beisei deuh cheu a, in hmel a rawn lang ta mai si lo nen. Kha kan tlangval a chu khawi khaw mi leh sa nge i nia cham deuh te i tum em? tiin aw han chhuan thum dut dut a. Thangse pawn a Lalpa nia kut ruak ho mai a, tum khatna atana lal in rawn kai ngawt aiah tiin sakhi pakhat lek kan um chawhma der mai alawm le, kei hi Ngharchhip khawval seia ka ni e, Remi tia harsatna awm lem loh chuan ranngo zan duh pah fawm a rawn kai ka ni deuh a. I khaw nula te khual lamah ka hnuh liam vuah vuah i rem ti lo hle te nih loh chuan han cham hlek te pawh chu ka duh e a, a han ti ve duah a. Lalpa chuan nui hawk hawk chunga a ban han vai vut vutin, E khai, i duh chen chen cham tawh. Kan nula te hi kan chhuang ve viau asin maw? A tha tha chu i rut hawng teuh lo turah ka ngah kan ngai. Kan nula tuai tir kan inchhuan ve na tur ber lah chu a dam lo i rawn hruai hawng der mai leh nghal a, i bul tanna fuh dawn riauin ka hria tia lo nuih ve huk hukin a nel awm thiam khawp leh nghal a. Rei tak erawh Lal inah chuan thu lovin Lal in chun chhuahsan ta thuai a. Lalmual an kal pelh dawn mek lai chuan Lal unaupa Saibika ngei mai chu an tawk nawlh mai a. Pasal tha Kaphluna chuan, E khai, U Sai kha, i hmel a va tha suah suah ve tun lai chu tia pangngai tak mai an lo biakna chu chhan pawh chhang lova a hnar han tum rik khum dutin Pasal tha tia chhiar tlak chhiar tlak pawi ni lo. Thlaman pawh ko hawng thei lo, huai ho hlau a tawlh duai duai tawk vel lek i nih kha maw? Silai te hi hum ve fo tawh lo lang a tha in ka hria ti zawng mai a chhangin in lam panin a kal tlang tak nul nul a, a chil te chu a chhak ang phurh phurh leh nghal. Thangse chuan zawi sup hian i dam rei tawh dawn lo sai bik, i hur mu bawm kha ka tan sak dawn khawp che tia ner sak sakin in lam hawiin an inzui liam ta thuai a. Zanriah bar a hun dawn hnai tawh ang a, kawchhua tang ngei mai chuan Pasaltha Tawnliana aw ngei a ni. Hla do ah pawh sazuk hla do ngei mai chu a rawn cham ta vang vang a. Pasaltha pahnihte erawh tap kuan mek an ni a, awmze nei tak mai a han inmelh kal ralin engmah phei chu an sawi chhuak lo ve ve a ni. Naupang salu zawn thawm rawn ri laih laih karah nu ber chawhmeh siam sakhi check hmin Rim a rawn nam vang vang ta a, Thangse te chuan. Chulam chu an hawi ta thuai a. Reilote ah zanriah bar turin an inbuatsaih a, Sakisa thar lang tak mai leh a chek nen duh tawk mai a chaw an han bar chu Thangse nu ber hnenah hrilh lawk a, Chaw ka duh viau a nia tia hrilh lawk kha a thleng dik a, Pasaltha Kaphluna leh Pipari an inmelh relh relh a, A tawpah zawng insum zo lovin an nui ta kiah kiah mai. Thangse pawn nui sang han melh tawnin, Chaw ka duh viau ka tih reng kha maw? Min chawm hneh lo ang tih zawng ka hlau khawp mai tiin a nui ve ta suk suk a. Puar el eva zanriah te barin vaibel an han pak dun talh talh a. Tlangval thenkhat ten Zawlbuk lam an pan nauh nauh takah zawng khawi nge tia vaibel ek te khawng thlaiin Zawlbuk lam hnaih ve tumin Pasaltha Kaphlun an hma hruai a, Thangsean a zui chhuak ve ta thuai zawk a. Umm. Zanin hi a in lo phun deuh nih pawhin a awm tho ve. Amaherawh chu ka thluak a chawl deuh nge ka theih tawp a ngaihnawm turin ka ziak a ngaihnawm loh hmel riau in ka hria a. Nakzan lamah chuan a kal dik leh zaih tawh turah a ngai ang aw.